pasal tha sang ruma bung somthum pathumna ziak tu Vincent pachuau pasal tha bil thang ani khoshelova atluk ta ka chuan akoi te ho po ron chuakin sang ruma chuan mei pui ro rel na pek turin anun na kala chuani kha ahan ti thum data phir thanga chuan kan thlang dewa khuan munrem taka ome lo tin chulam pan chuan pasal tha bil thanga chu an zon thla an thlang deuh zol zau tok tak laia chuan pang kung lian zet mai hi lo dingin ta chuan an phuar beta thing tang ro fom khom tura tam boka karlova an chep vum thur maya sang ruma chuan khua kan la nai ve deuh sia aka kha noula me khala kai ngal ro a han tia mong kon sing na rual te chu an phur kher mai sang ruma soyang chuan ti in an din hual thap maya melo al na tak dewa chuan pasal tha bil thanga po aron har ve ta atal chuak thei si lo me na hliau na sabok si au chuak turin aka no tlatani bok nen akur ngot mai ani me alarem me chuan pasal tha bil thanga chu amin ne hle than pora chuan asa chu kai chin do na monile tina pan nai shuta achem chuan aban bul ti chu ahan hlep zawa eni om takhian nunglama apai ru zawa a thial dar no nuo maya chuta achil hanlem khulin atui phian maya zanria mea mangtengu ahan ti chu an nui po salo an lo nerna nang hloma sang thianga chuan nang hi ka kom to don lo che mi hring sai hring ai ni kha katen lutuk uak thui ahan tia than pora chuan ilai velo wanga ni kha so athai sa mu so vathial ve trol chinte irin aina tuyang ahan tia sang thianga chuan kal mai te nai po mi ron nai su lo ti hlukin an nui le tatar dara sang ru ma le dar tlei pui po ding dun ranin midang om lo ngat se chu anin ku uluk viau nge yang an lim na chu asang in tudang an ngai ri lo kher mai ma sen hun ton me ka hian lo interact fal na chi ni hek lo an lo in kut zung pui sual vel mai ni ome sulaya anti tur anti zota ka chuan pasal thalai ora chuan khaile ruma engtia che thozui zel tur nge niang kan let le mai don nge a han tia sang ruma chuan khai let mai lo ve helai kan thleng ta sa phuba kan lang chule kan tlang wal som nga zet min tha sak man le kan nu nau te anti mang an man chu kan thing let ngai turani alo tia mong kon sing na rual te poin an lo pom pui hle aniang an lo thum ve hak mai anti masak turber an lo tling to boka dal tu nei hau lovin set an tho thei to dona an phur viu po hi a om viu tho mai sang ru ma bok chuan karin danin kan pasal thale tlangwal engemo zatin helam hi an ron pan to nge in karinga tlem let le hlekila an lam kal tur te kan dar tha to boka ria mun tur kan zona nga yani naktuk ni leng engma tilova kan om nuwa zan lama kho chung kan lutang a han ti chara nial tu emo rotna dang han au chua pui an om lo boka ria mun tur dap turin an cha chuak le ta mi panga te ero chuan an mi tha te ruang da tha deuh turin an kal rang thunga niatlak felme chuan an ria mun tura an kim le thap to sang ru ma chuan dar tlei pui thal tur asiam sakmal mala midang te po chuan thalfang an lo sui ve mol bok zanrian bar kham chuan than pora chuan thiang lulian nichin khan kha pasal tha sa ka kai tak moi ti ni mo a han ti thalea sang thianga chuan I eya kan hu vek chelo sadu chung an lo ti thin cheu hi do ta ni lo zia ka chiang ta hle mai a lo tia than pora chu nui hok pa hian thiang lulian le imi than chak lo dan em hi o nunglama ka vom liam zau po kha I mulo mo a han tia
sang thiang a chuan dokwal zu chu I aya kan hmuwa chu ni mai phakwal le tur chuan eilo mai tur chen ya alo ti tlat mai si dar tlei puin ke chu pai zau kha ka hmu alo ti ta ka chuan sang thiang a po angoi ve ta ni lal ke sang ate po maron son ve zelin kara zan ni an mangta thinrim nai na nor kal an ni boka achak pon chak par hle por thangangal thakham deuh to chuan thla chu neila kan thlo ka nga kan thleng vat mai tur hi ne a han ti nuya sang vunga chuan thla chu neila I thlen tum na hi I thlo pel dai thinin ania karin lo ti in an nui hak hloma por thanga chuan siam tu po hi ka dem deuh sava te po ke an nei thova thlona tur thla a siam bi ka ti na han ngoi data ma se vai lo fun uai tur an nei ve chuang lo a han ti zom chu an nui hak mai sang vunga chuan sava ho hi I vai lo fun tia kha nei se thlopon thlok theina trong le ka vai lo fun ti reng mai alo ti le luka por thanga chuan khai vai lo fun hi hlu dewa sin thanei lo chung po hian min thlo tir lo chau hian ka hra thin tlem chu ka thlok thinin kha hria alo tia tlangwal hoin an lom kher mai sang vunga chuan nang pui ro hi I thlok thin takanianga in khum pui reng a beng chang thin mai alo ti chu tlangwal ho lom zong takalo ni ning chu a khe khian an khek roi mai ani por thanga chuan sangoi run min lo ngai thla thin ani mo nang hi I beng hi a vir tlat tluk lo ta thom ngai thak ruk du khi isim thei don lo ani hi alo ti vele a sang vunga alangoi du bik lo kal mai te nang ma pum pui kha vai lo fu ni kha alo ti chu tlangwal ho an rile ha mai ani sang ru ma te po ni le nga luang zol an bi thak nu chuan an che zia engemaw hlau thon deuh an nei ti an hremaya ral veng te po an in da thar tran ti an hmuwa chu wang chuan ral veng te hel na tur an bi ngal chara lalin hnunglam kham sang vak lo lon liam mai thei a om ti po mu chuak thuin chulaya chuan zan lama lon liam ngai an tum ta ni zan rian bar kham chuan vaibel zu in an han thumuang le dar phota khua thim don nai tia chuan lal in hnunglama lon chuak tur chuan an cha chuak ta ni an lon na tur an thlen chuan khua po athim chiang to hle me chernen pakhat chu a han lon zai alon chuak thuaya kham ko a thing lian thataka chuan ram hrui an her khom chu nget taka thlungin a mor lam chu khama chuan a thlak thla chumi mang chuan ol sam takin an in potkai ta zunga dar tlei pui po har sa tilem lo takhian alon kai ve mai poka kham ko wa chuan hun engemaw chen an han thule phota sang ru ma chuan mi pa ral kai chin chu tu po kan hmu apiang kan phil ngau turani an ruang chu in hnuaya kan da zel poka leng not ara khuan chuan helaya kim le vektur aniang a han ti chara a sai zo chuan kho chunga wak dar turin an cha chuak ta sang ru ma le dar tlei pui chulal in hnuaya an han tom ren ron phota an beng verzong engman hriat tak lova chuan lal in hnuaya tang chuan tualan chuak ta nau pang pon to thom po hriat tur om nak mai upa in ni om tak kianga chuan an ding dun ran maya nakin dewa chuan tu emo tlangwal pakhat hi man mo takin lal in lampan chuan a ron kala ngun takin an lo thlir dun ran mai lo hnai zelin an om na zon alo thlen chuan aron mu velo ti hriat takhian akal pela lalin chu pan ding ta ngala lal ina chuan lutin muam da chung vela ral hnu chuan aron chuak le alo kal na lama bok chuan alet leta an lo mel ran maya aron kalpel le chi chu sang ruma adok chuak phuta luai no pasan ngal burin atlutur chu dom dingin an om na bul in hnuaya chuan a hnuk luta alu chu tanin lal in kianga thing khon chunga chuan langsar takin ada hnuwa
dar tlei puinen chuan kham ko lam chu an pan le ta ni leng not ar khuan ma deuh chuan an kim le thap mai pasal tha lai ora chuan enge kan an hlom le a han tia an han soinak nak chuan mi som panga lai an lo than man alo ni an uai chona khama chuan an uai thlale diata ato bera phir thanga chu omin an hrui phuar chu phel le vekin an hnu ma chu a han chul re le vek phota khama chuan a chuk vele ta ni kham hnuai a thlen chuan a thian te nen an riana tur laman pan le ta an riana tur mun an thlen chuan zan lai a hnai thuak to me an mun na tur theu lam chu panin an mu ngal diaka sang ru ma chu amu hil mai thailo ama si che tamu dar tlei pui mu hil thori te chu angai thlale vung thina muthil atum ngial po in a hartu tu ni mai hian a hria engemo angai tu akuala khowar don lam hnai chuan alo ching ve hlekaniang thom rida usat chuan ti harin a tho chuang ngal thuaya khua po var to in ni alo chuak tran mek to dar tlei pui chuan nui ver chung hian imu tuilu tuka ka kai tho du lo chani kha alo tia sang ru ma chu nui sup mai a mai te chu han phi thek thuakin a thian ta hna chuan helai om reng hi him don lo ni zan kan chen na te an mu chua hun chuan kan hnu zongin an vak dar viu mai theya chu wangin om hun kan sonanga kan hnu ron zong tu te phil kan lo tum don ani a han ti chara pasal tha lai ora poin chu thaberang tuk chuan khabar zungila kan man model po sual lawang lo ti ve in tuk chuan bol ta chu atul anga pui ngal sotin anin pe chuan an bar ta thuaya an bar khama vai bel te hanzule te in chumi zo chuan mi panga zela in kopin an vak sang ta ni luang zol kho chung chu an mang angkher mai tlangwal som pani te zanlama zolbu ka an rialo thu valu pa in a hriat chuan makati defa tlangwal ho an china bi ruk tir defa tlangwal ho la chuan in lama an rialo thu an hra thuaya makti deuh tak chunga an om lain lalmual lama tangin tre chul thom an hreta chulam pan chuan an tlan ngala an rin lo lutuk main an zolbu kai pui ngei tlangwal lubung leka upa pakhat in hnuai alo om reng chu an muta valu pa chuan khai heti chuan a diklo top mai in hnuai tin te khatap chuak vek to a han tia tlangwal te po cha chuang ngalin adapan han dap ta ka chuan midang ruang som palingot an mu beleta lalngur liana chuan a kho chunga thil thlenga han hria chu athin rim kher mai atu phiang san chunga hetianga ka kho chunga che han tho chule zong thuero tu po ni se alu in kan salama mo nge turani atiku kuk maya apa laltai ko nga chuan ngun taka ngai tu ngai ralveng kaninda chuti chung chuan kho chunga hetiang hi athlenga tuma anlu lak sakan nilo boka kho chunga hian atitu hi alo om reng ve thei thawania a han ti chuara lalngur liana chuan apa mel ha chung hian wai atitu chu ka khomi nge yani iring deuti na emni kapa a han tia laltai ko nga chuan rin po ka shelo thilni ve thei ka soi mai ania ral veng te thu zo chiang masala a thang alo ti muka lalngur liana po chuan zan lama ral veng te chu ako tir ngala ral veng ten lo thlen chuan ni zana in ral ven na paltlang anomem a han ti thor maya ral veng zinga pakhat chuan omlo lalpa alo ti thuaya i chiang chiamo lalina ti le po chuan o chiang e ati ve tlat boxi angai nan shelo tlang kher mai chuti anga ti tu hanrin zon tur tak ngial po an hriat tak lofa chuan lalho chu an han in ron khoma an thutlung na angin daivela an hnu zong tura tlangwal ta tir chua chu tha an ti tlang ta ni mongkon khuwa ta thilti ani an han ring deuh na hetianga che tan thongai an hre si lova
ni chu an lal tengei an lu chil thin kha ni sia ring bur si lo ang hian an omani ber ome tlangwal ho po thlan lai tur mi then khat in da in midang zong chu ral nu zong turin an chuak ta ni dayan thlen chuan in sem darin nu chu an zong tran ta awang phian mai boxi vak zau zelin nu eng emo chu mu ve bok ma se chui thuya dol mang boxi lo nakina chuan tlangwal pakhat hian nu thar zet hiam muta mishing nu ngai ti po hai rual ani lo a thian te pani chu kovin an nu mu chu a han ko hua ni po chuan mishing nu ngai ani ti an ria nu chu an zui ta nga la an nu zui lai chuan an thlang lam kor thuk an ti mai thin kor lam nga vel zeta thuk lam chu apan zela an zui thui zela nu chu a chiang tu tul maya koran thleng trap ti a chuan tu emo hi kor kam maya chuan an mani hnung chon zong hian alo dinga pakhat chuan kha tu ngai ni helam ron hoite a han ti thata chu pa chuan a shelo nge a shelo lui ti po hria ta ni lo a om ngai chuan ala om renga vin deuh tak hian tu ngai ni a han ti le a chan na ero dong lo an hnai thla zela mautluk ni vel chavin an in hlat tawng ti vela chuan an sir le lam atangin thalfang ron thlok chuak rual zokin pani chu an hroka atlang zok mai ala him om chun chu tlan let tumin ain herchi atia atu khuma malamatlang zok khopin thalfangin aron thil chai maya malama bok ropin aleng ngal ot mayani sangru mate ho chu ron chuak khomin an thalfang te chu han phoile vekin an ruang chu alet lingin thinga an khaya an kal santani pasal thalai orate po an chefu kher mai an tomna lampana tlangwal pathum ron pheite chu lobi ranin an zon an lo thleng chi atia lo zuan chil thutin karlova an vai thu fai diak maya an ruang chu mu har lutuk lo tura an da hnuwa an in thiar filim santa an in thiar filim na lama tlangwal pathum dang mule in an thoman lo she masa ma sen thian te thome moti in tuma an ral khel em lo an lam chun lo hoi thap maya pasal thalai ora chuna naute an hriam hum sa tura hrilin thok le khata dok chuak thutin luang zol tlangwal ten an lo mu chian thei meu chuan tran lo kho ve turin an in hnai ma man tlat seman lek chuak ve man trok tia an nin an ron vai chil man to boxi an tre thot to mai ani karlova an vai thlule ta diaka thoman chuana sadeu bok nen man mo takin an kalsan hnala tlailam ni po aniam viau to tia chuan anin mu khom le ta an chen na lam chan chin an han soi nak chuan mi som pariat zat chu an lo da tha manani luang zol tlangwal in do na chuak velo te po chu an thol hok to nge yang le an ria na nga ya ria chi ani to lo awangin thui takan let le ni tlak don ruaya puk ang reng deuh lung in kho chuak nuai hul thazet mai chu mu in azau thaboka chulaya ria chu rem chang an hriat awangin abang tur te chu an han siam noka abang an siam zo nu phei chuan ria na nuam tak tur ani ta zan ria tur te han buat saile zungin anin pe nuwa an bar ngala an bar kham chuan vai bel te zu in meina lutuk lova an che chu an thut bial trai maya than poradot soi tum le tran chu sang thianga chuan tuna kan dot bur kan lo hong a lo ti khau maya than porathil soi tum po a hoi fual ringot mai ne luang zol kholam ve thung chu an buai kher mai nu chuat tlangwal chuak zinga tangin mi som pariat ngot an ron kir ve ta tlat lo an chin an in zola in hria tu manom silo zon le ngal mai an han tum chu lal ngur liana chuan zong to lo mai ro be sai turan om to lovang khua hi uluk takin veng ula nak tu lama an ruang hlom tura omemo in va bi mai jok don nia
alo ti tatlat mai pasal tharil ru nge chuan thila chu thiam deuh ni inalang anlal thil ti dan chumak ti viu ma se tuma phun noi anom chuang lova tuna chuan luang zol khuwa tlangwal somnga po anom tling to tlatlo an tlangwal ram mua chuak ta chan chin la hriat tur om boxi lo saklo zo ka tang ni ta se mong kon lam hi an ron lan a hun toinan hre boxi ngai tuana buai ru tak chuan an lalte ho po rin thu an sep kual vel mai to ni ati ran trong por te lu nen tuna chuan an por hlei thei meu to lo chu ni pa ber lal tai konga chuan chu chen chin hrelofa om ngot chu adik lo kan tlangwal cha te lo thleng sela engma hriat kan la nei lo chuan chin bi tur po kan intir mai a thang a han ti chara lal ngur liana chuan nie naktuk tlai lama chuan tual te lam chu an ron thleng to mai in karing alo ti fa boka mual puilal thang puya chuan kei voin thil thlen dan ka ngai tu hian tu te mo hi chuan min chang reng ni hian ka hratlat ani ni zan loka kho chunga khatiang thil kha thlenga voin lama hetiang hian ni le boxia zanin lama chuan min ron lu chil huk mai te hian ania karin ni aron tia tual telal zarua la chuan thangpuya thin hi o hlau hi inga thin lutuka min lu chil huk don ni se zan lama kho chunga ron chen masak kher kha angai na rol rala chet tho antum zo ka ni hi alo ti fa thung anin hnial deuh lai laya pa ber lal tai kongan akham nu chuan an ngoi ta thap hloma lal ke sanga te poin luang zol an ron nai to hle khua avara atuk ni lenga an kal le chuan an thleng var to nge yang an mei che thut hual chuan an ti lai laya por thanga chuan kan taya te ho po chu engen chin niang o an ni hi an lo man der mayang kati suero karing chi asilova a han ti thu tak ve khuka sangvunga chuan ngai tu man ni lovang karin dan tak phe chuan luang zol ho an room thai velin ania karin ni tlangwal kha zat amal po ngai tu om lo thia wan kalania alo tia lal ke sanga po chuan nie kan ngoi runa soyang chu karin dan velani alo ti ve boka thil dang an soi ku le nu chuan leng nar ar khuan hun om vela mutzai an relta atuk ma taka thovin tuk chuan tur an bol ngala tlangwal zan hi rual ei tur rampalai lenga buat sai chung chu areina mai le ngala anin bol pe meu chuan nia chuak lek to tuk chuan an bar kham chuan luang zol lampanin anin chir chuak le ta ni sang ru ma te ho po chet tho tum to ri lovin an tom na hmuna chuan beng chiranin an oma an tom na hi mu mai ol tak ni lo ma se phim khur ma saka tha ti an sia an thlang deuh thing lian tak zardu maya chuan ral veng pakhat anin da reng thung ani luang zol lam hian chuti chiama an zon zui ngam chu an ring chia lova ma se thil thleng pal thut thei ani awangin an in ring ru rang thung tlai lam lo sul ho hun po apel to me tia chuan ral veng chuan thom a hretatlat a thom hriat na ero luang zol lo lama tangin ani thung uluk tak chuan a lo bi rana muam da po aral man lovang ti tura chuan a om na tanga hlalutuk lova hian pasal tha thuama aron lang hlol mai an hnunga por thanga le an lal ke sanga an ron lang ve bok ral veng chuan sang ru ma te chu a han ko thuaya a thil hmu ril nu chuan ral vengin a hmu te tok turin sang ru ma chu akal ta ngala thuilu tuk kal po angai lo an ron kal na tura taklo dingin pasal tha thuaman sang ru ma han mu thut chu ruma te hol chu a han ti hluaya pasal tha thuama tong thom chu hria in lal ke sanga le por thanga an ron nai ve thuaya por thanga chuan ruma khoya nge thiante in la him kim mo pui chu khoya nge a han ti zunga sang ruma chuan kan zain kan thae
pui po kan kia nga to ti to khilai dewa khian kan in khuara arem phian le ngal alo ti ve thuaya lal ke shanga chuan a that lau chu ma se kan tam phian mai sia min dol zo meu donem dile aron ti ve a shang ru ma chuan dol zo wang alo ti maya anin khuarna lama chuan an in zui chauta dua an han thleng chho chu an rin ai takin alo rema mi zani chuang tan chuan a fai sa lai chu azim lam dewani an han vai eng thuaka an thuta ngu mai ani than pora chuan chet an lo tho to dan te chu a han soi zata a soi zo chuan lal ke shanga chuan ani mo an tom im view don ani chu phim pon phim khur to view nge yang ma se chu zong ngai mo thamani lo zanria kan bar khama kan che chuak le ngalang lo ti thua in an pom tlang aniang an luan lo bu ngat mai valu pa zangi na chuan tlangwal te chu zanria tur buai pui ngal turin a hantia an cheta ngal sanga zanrian pe nu chuan bar ngalin an bar khama vai belte an han zumuang le te luang zol lam chu an pan le ta luang zol dai an thlen chuan leng nar ar ala kuang lo deva ral veng pon lo in da ulukher mai lal ke shanga chuan ral veng an lo in da vetlat mai kan ton tlang angai don tlat a hantia than pora chuan lal in hnung lama tanga lu thei ani thu a han soi chuan chuta tanga mi engemaw zat lua chung lama tanga ral veng te da thatur chuan ruah manna an siam ta sang ruma hovin pasal tha thua mate u naw nen tlangwal som ni vel chu lal in hnung lama tanga lu tur chuan an kal ta ngala an chak tlang boka an thleng har lem lo phir thanga chulon chole ngal zoin man sui bok kha sui le in ta tang chuan ol sam takin an lon kai zo le thuaya phim khur takin kho chung lama chuan an vak lut ta sang ru male tlangwal panga vel chu thim zual lai zel belin ko chualam panin an kal zui ngala ral veng te porin ai takin anin thlada ni inalang an vain mi palian nia pakhatin silaya hum ti lo chu thal le feibak an hum lo sang ru mate po chu khotual mi ni om takin ral veng te om nalam chu an pan zela thom pon dim lem lo in bethabor bor chunga kalin mautluk ni vel bakin anin hlat to om lo ve ral veng zinga pakhat chuan kha engin ron ti don chule ala ma hle sia lo ti in sang ru ma chuan a o tle ma ti dang lam devin lalten nang mani pui tur chawin min tile no ni alo ti ve maya ral veng te po chuan rin hlel na an nei lem lo faniang animo local to an lo ti ve mai boka an hnai zela an mei chengin an mel a chun phachi a velang ti a chuan sang ru man tu na han ti sapin an dok chuak phuta an vai thlep ngal nok mai an rin lo lutu ka bei thu tan to ta ka chuan lo in ringa le lo ti ve man ei po anom lo an tlu fai ta dia ka sang ru ma chuan chang a han tum raya a chang tum ri sia chuan lal ke sang ate po ron nai ve ngalin luang zol khua chu an dai lu ta hem mai ani tlangwal then khat chu mi in hnuai le kom kar dewa biru ngalin lal ke sang ate thian ho chu lal in dai lu turin an pen tlang hala lalin an thlen chuan lu po di lovin an dai lu top maya por thanga chuan e kha in vatam ve enga kan tel lo va belin lo kil ngon mai ni khosak dan hi kalom haulo hanti ngalin lal ngur lian a chuan tu te ngen ni alo tivin ngal that mai lal ke sang a chuan silai fung som panga la tur le sial som thum kai turin kan ron kalani hi tina han ngoi deta chu ba ka ruam man naten om taka ka khua in lu chilman petur chawin kan ron thok chuak bok a han ti khol mai chu lal panga te chu an meng ko mai ruam zol lal tai ko nga chuan lal ke sang ai niang mo a han ti ngota lal ke sang a chuan
tuna chuan lal angin karon kal lo mong kon sapui angin ani karon set chuani a han ti ve ngata an ngoi thap mai por thanga chuan min chona kan chan chungin rodang rakin kan khualu chila min noiram in hantum ve khang langa a so khok chu in tur ngam ngai turani tina ve thur maya lal tai ko nga me point soi tura shalo nge ni angoi run ringot maya ni lal ke shanga chuan in poi kan soi masak ka she haulova hetiang ruam man na hi engtia nei ngot thenge in ni chule katlang valten nun na an la chan pha zuya a so khok chu in tor ve nge yangai don ani a han ti chara mual puilal thang puya chuan kan tlang valin that ve tho ani lom ni lo ti in por thanga ngai dana pel de uning ai turani thi chakin min ron pana kan tlang valten an that ani mai an ni kha chuan an phu tok chian a khati zonga thui han lak ngam ve chule ka chok mok don chenge ni aron ti nga lu maya lal thang puya po ngoi chiang hle lal ke shanga chuan katlang valte thisen mo chu tu ber hian nge phur don chule a han ti le a lal ngur lian a chuan kalalin siunga idu dui soi mai chule nang hi ka hlau hlek lo chenia eng sapui po nero sapui po hian sa huat lai nei ve tho thin du lo chuan chuak rang ro aron ti ve ta tlat mai sang vunga chu lo nui hakin lalmol takini nge nia I khotlu chelai mui chak zok alo ti ve lal ngur lian a chuan ka khua hi nang ni ti chian mai the ni lo han ti le in por thanga chuan chu ti mo ti le pon lama vada chu chu rualin hal vek ro avatia aron lut le ngala pon lama tlang valding khup ta chuan phur zetin me cher la ka in an nai chu an dep kai ta mi mai luang zol tlang val tlem te la chu an chengam der boxi lo in chu ron kang al chanin mi pui tra chel chu thom aron chuak ngala por thanga chuan chu ngai tharo I khua chuan tluk chiat lama pan tran tai a han tia lalngur lian a thin rim chuan banglaya chem chu thutin lalke shanga chu avai thut maya lalke shanga chu lo person dor ma se a om chu athi sar man tho chu ta zet chuan lalke shanga po athin rim ve ta tak zet mai a ko nam phorin lalin chunga chun lal le lal chu an in ve ta theu mai lalngur lian a chuan zuan thur pa hian a chem chu aron vai thlapuata lalke shanga chuan olsam takalo bumin virzok pa hian a kol nam phek zong chuan lalngur lian among a han hem thlor mai chu tre thotin boru ka dep ngong mai ani thin rim takaron in siam remin a chem chu aron vai chuak le puata aril ru in atumang chuan athashuin aphatolo ti hriat takin a chem vai reng amar tok tlatlo lalke shanga chuan olsam takalo dang tlevin a kha tok hian arile thlor thina lalngur lian a chu apasal thathin lung chuan ngam viu ma se a chuanin apui tel zo to tlatlo lalke shanga chuan du tawro tha kher che hi ka du lofania min nor luya ro chuan ka tim hau lofang a han ti thata lalngur lian ala chuan mai che hian nang hlawat lom thu chak chuak tur kani hlek love ti in achem chu alaron vai fur reng maya lalke shanga poina ning ve ta dewani ani o khale loin ring ve role ti na han bo ve thut mai chu lalngur liana tre ngal that mai ban bulkak hlaya tang chuan thisen chuak ngal zain ama chu ameng sen ru maya pon lama la in kang puak truk thom hriat tur a om reng bok lalke shanga chuan khale o ti pa chuan a kol nam chu om zon vela a vai phei puata ranglu tukina vai let le ngal lalngur liana chu lo person ve manin a chem chu aron vai chuak ve ngala fuero nei lem lo a chema vai let le chi chu lalke shanga chuan na zeta lo vai chil ve ngalin a virpa zoka akiwa anar ko na tak ahan ngok chur
mai chu arirop maya nara tangin thi aron bongal zai mai ani lalke shanga chu ranglu tu kalal ngur liana hnung lama zuang phei ngalin akai zatha chu avai cha sak ngal thota chu ta zet zong lal ngur liana po amalal chuata nge a thing thita nok mai lal ngur liana unau te po anlo in hum ru ngat hloma se tho mai ngamero an om lo thu lal tai ko nga chuan e khai tharum lam kha chu du tok te ang u khai aron tia lal ke shanga chuan lal ngur liana chu rum zetamel chung hian duila chu ilu kha khai thei kani ma se chu chu katilo maya elaya in kim thep thop boka in mi chona akan thu del kil kha achak lo zokin silai fung som pangale se som thum ti ania ma se ver ther chu aro dang in rele sia wangin silai fung som ni le se som nga in choi nge nga yang chu tu na han lavat ro ani lo chuan in khuwa theu kan pananga kan nuai ram vekang atita mi mai lal tai ko nga chuan ngoi te lalpa chuti za te chu tun thut thuta han la khom tur kan nei nang le hun min pek deuh lo ta chuan dam dap hian a lo tia tual te lal zarua la chuan enga kan thu del kil aya tamin phu tral mai chule aron ti ve khai khaya por thanga chuan kan la phu tlem zok khopalom ka thu ni phaise chu ilu kha ka phu telang mole alo tia lal zarua la ameng rum na sate lal tai ko nga chuan zarual lo ngoi ro ka thu kala ruam man na in siam rani hi ron tivin ve shokin lal zarua la po angoi mak mayani lal ke shanga chuan ni hun ka peng cheu chumi chung chuan heta hian kan lo amang tikhan lo soi hong cheu tile lu ka puilama chu asan chu arual ngala por thanga te ho point an zui chuak ve ngal bok luang zol kho chung chu alo kang na sakher mai mi pui mang ang tra nuai thom ta chu hriat nuam takani lem lo lal ke shanga chuan lal in lu ka tangin luang zol kho kang mek chu a thlir vunga nge ngai tu ati po hriat ani lo lal ke shanga chuan atlang wal te hnena in kang hi athei angin thelula akan belzel tur hi veng le phot mai teu helaya hian ni vel kan oma tul don tlat a han ti chuan tlangwal ho po che ngal sungin in kang lam chuan pan ngala tlangwal za ni rual an han che tak chu in kang in man kai zel tur po chu an veng theita zan laya thlen meu chuan in kang po arem chu ni deuh der mai lal ke shanga te lal in chunga lut le in lal tai ko nga chuan luang zol tlangwal te an kholama an tir tak te chin kha la re heklo khami sharana hun pek bel dil khania silai fung ka kholama le hey ka fa te kholama hian kan dap khom photangai dona ni chu atlem dewani a hantia lal ke shanga chuan chuti ani chuan in vai hian ka khuwa ka hruai chewanga silai fung som ni le se som nga an ron da huna in kir le mai ani chu alo ti mi mai sia lal tai ko nga poin athang kama perfu don lo ti asha chiang ngal le saitur shelofa angoi tak renga chuan lal ke shanga chuan khaile rodang re tu rom talo tuna kan chuang ngalang atita mak maya lal tai ko nga le afa te an hoi hai kher mai lal ke shanga bok chuan por thanga hnena kan tlangwal te kha chuak turin lo in peile mai siro se a hantia lal ngur liana la thu sop nuai lai chu nang chuan min timuang mai don ilal in hilo moiri mayang che ril ru kha le thalo pu to lo la lu sei hi in ne ka in tai tur kan ni lo tang rual tham lek kan ni hi let suale tum zonga chet I tho ma in angong tur ngai tu ma satong che a han ti zuya lal ngur liana po angoi run mai ani khonga ngot lu chua tu ma chuak khan nia ma sen lal te luang zola an lo kim veka wangin an tum dan thlakin an lal te ho nen suan zan lai pel to lama an kholam an pan le ta ni kara zan nga ngot an ria nu in
ni herboi nuwa mongkon su in pal thlengin mi puite poin an lo lom hle maya laltai ko ngale afa te poin mongkon khua an han mu chiang su tlangwal za thum vel lek ne na lu chua an lo tum ve ngot kha an in tiru viu ngei na rinom lal in an han thleng chu ke nu ka te unaw chuan an pa le unaw pa chu an lo lom kher mai ke nu ka chuan sang ru ma chu lo mel chatin ka phuba chu min lak sak tai alo ti ngal fara sang ru ma chuan lak sak chiang e kanaw khoi chuan ke min khoi ani alo ti ve boka lalin mi puite hne na an hriat tur ang chi a soi hnu chuan mi puite po an trin ta ni lal pali te po khual tha thlen taka thlengin a kumbi tamber lal tai ko nga chu lal ina da in midang pathum te ero upa ho ina an sem dar thunga chutiang chuan an mani tlan na tur lo thlen ma chu anom don ani niru kaliam le chuan ruam zol pasal tha biak ne ma hovin tlangwal som thum vel chuan mongkon ron pallutin lalin an ron thlen chuan tuala tangin lalpa ilalin chung kan ron dai lut thengem ruam zol lal tai ko nga pasal tha te kan ni a han tilang langa tlang au pa chuan lut turin alo ti thuaya lalin an han dai lut chu lal ke sanga chuan ruam zol pasal tha te mo eng du alo kal nge ni le a han tia pasal tha biak ne ma chuan lalpa i phut angin se som nga chu kan nei thei maya silaya ro fung som pariat ba kan tlin thei tlatlo min shathia min ngai dam mai te a han tia lal ke sanga chungoi vung vungin chuta khonga atangin silai fung som ni in tlin thei lawama kan thu dal kil a in funga chavin kan sana nia chutiang ani chuan kongdang kan da pangai don ani chu a han tia an ngoi thap mai lal tai ko nga churon trong fe in lalpa i sheve thovin karinga silai nei har sat zia chu ba ang po in min ngai sak mai la avadu om vemole a han tia upa khu ma chuan khai bang te chu kan in rul har mel e mai aya kongdang ngai tu kha afu zo kang alo ti ve thuaya pasal tha biak ne ma chuan lalpa chutiang chu inti kan rin sa wangin kan seron kai po somnga panga ni e chu min pom sak mai te a han ti le lal ke sanga chuan ole a tha e tun hnuwa kan lam hoin mitin se to tur ani lo tin ke ni lu sei ho hi in dowa in tai reng tur kan ni lo lu sei kan in runa kan in tha chiam hian kan che vela chi dang ten min zuam pha hlau thin ani in run hian ra tha a chuangai hek lo a han ti chara lal tai ko nga chuan nia lalpa adike in run hi zong ara chura phlak thine mai kele ka khuate hi chuan in lam hoi hian kan kut kan lek to ngai lofang alo ti fe a fa te ero an min ve chi alo nge an ngoi ran ringot mai ani lal ke sanga chuan tlang au pa hne na tlangwal te ko tira a tlangwal ko te an lo thlen chuan pasal tha biak ne ma hne na an se kai an da na te zotin an soyang zat ani le ni lo te chian tirin khuwa a kai lu tir ta ni chun zom zel tur